Wap zau chanila kan lo lo ma che pasal tha kap moya sakmel raw thaleng bung som panhina ziak tu tuang te pa zo te lal zabuang a chuan kap moya mel chu a han en thina a mela zamna le in thiam lo na om hau lo chu mak atiin a thu soi dan azirin ngai dan po siam chau chi ni in a hria chuti lain ring luai ero a mela zamin a hoi chuak ngam lo chu ani si thilmak takani e ati sual tu zoka pu chu azam mi lava apu zok azam chetamai chu thilfel hel chu om nge in aringa lal zabuanga chu loading in hei tun ma a kan la nei ngai lo thu buai tur kan neya thu buai engpo nei la lal le a khon pol te ngai tu ngai kher lova chin fel dan ngai tu hi a tha in rem dan ngai tu po hi kan ti turani engama ma a in hek te hi chin fo tur ani lova karo rel na hnuaya hian thu buai ngai tu tur om lo se ti hi ka du dan ani a ma se kan chunga nga ani chuan kan ngai tu angai ani maya hetia thu buai alo lu ta ka chuan an thu te po ngai thama saila a tha ange tin thu a han tana thu buai ron thlen tu ring luai thu i shema sapotangu tin ring luai chu a soma ring luai chu hre tak chungin a ron dinga a kianga lo om apa le vom to na chuan an lo fui sau sawa a o chu a loin a chuak thei lo trep chu ani e ti hian a han soya khamizan khan ka chungte an leng veka keima chawin ina ka oma ti tur ka nei vak lo wangin khuma ka bokzal mai maya chuti lai chuan ka lo mu hil sekaniang kapuan lo kewin ka chunga hian mi pakhat thi ron mutatuma ka hriat rualin ka au thota midang thom a hriat ta ka chuan atlan chuak ta ani a chua pa chuan banglaya silai tun chu ala a fungki chu alak ma in kalak khala midang thom a om ta ka wangin a fungki chu a chu zui ngam talo aniang rang taka tlan chuakin midang an ron lut zui ngalani ti in soya lal chuan soidu nei in omem atia upamin zalu ta chuan ring loi lam chu hoin i hlau vak lo ti na em ni a fungki te i chu ngam ti in alo zot khau maya ring loi in a chan ma in vom to na chuan a soidan chuan a thil enga motak a kol lo chuan a chian lo a hlawa a hmurem chan ber chu a chu ve taringot ani ome atia lal chuan chu adikem ti in ring loi chu azota ring loi chuan odike ti in achanga a thutir le ria lal zabuanga chuan ami palam thu ingai thavele photang o ti in kap moya chu a ko ve thunga kap moya chu loading chuakin lalpa hetianga pu kani hi apoi ka ti in za thak po ka ti khop mai hemi chungchanga hian kati lo miau awangin hansoi tur po kanei meu lo karamwa ka ho hardewa wangin nulari manin khuwa kalut man lova zanria ka e kham chuan zolbuk kai alo hun reng to a ma se damlo kan nei ti ka sia ta wangin damlo ina kalut koi zoka ka chuak chu rikhu male midang panga velin min lo changin ring luai te ina min hruaya ama zen tuma min pu po anin ka thlen hnuwa ka hre chawani lalpa he thua hian ka fili mani ti ka soinon le atia lal zabuanga chuan zodu kan neyem atia lal upamin zalu ta chuan ifungki an kol tat mai sia chu chuan ati chiang viau lovem ni iti ani si lo chuan ifungki chu tuin nge
handa ngotang ti na zota ka moya chuan ka hrebik lo ka fungki kha lalpa min pek ani a ka ui em em a ma se ma ni ka fe ho chu banglaya ka dana a alo om to ho lo maya ka zong yel na a ka mu zo ta si lo lal min pek ani wangin hanti bo ngot chu lalpa ngai dan ani in ka ring lova ka zep ta ani karam chuale chang po in ka fungki chu ka keng tamai ani khamini po khan ka fungki ka kenga kan lalpa min pek kha ka keng lo reng reng atia lal zabuanga chuan an thu a hriat nu chuan thutlukna siam harsa atinge mai chumi huna thutlukna siam mai chu diklo thei ti sia in ole an thu kan seta boka in thu chu ka upa te nen kan ron ngai tuang kan thutluk na chu kan in hriat ti le donia atia an lalpa thu soi chu mak an ti hle mai hetianga chuan an thu le hla an ngai thak nuwa thutluk na siamin athiam lo zok te puangin an choi tu nen lam an ti fel ngal vek thin kha ania lal thutluk na po hrelavin an hodar tamai tur chu mak an ti hle ani an chuak tur chu ring loi chuan kap moi te omna lam chu en po a en ngam lova mel phadui chungin lal in chu a chua sana kap moi te chua nu chuan lal zabuanga le a upa te chu an thu fuala lal chuan kan thu da kha soi lokila engtin nge ni don ti in a upa te chu arona zalu ta chuan lalpa kan thu kha a har rukhop mai fungki kha kol kher lo se chuan ring luai om dan khan kangai ati thalowa azak zok tura kangai ami pa zok khan angam em em a azak lo zok tura kangai ring luai khan thu po a soi thalei thei lo kha ania hei khuanu zara beka kel samtro khopin kalo dam rei ve ta khatiang kha kalom ngai lo reng renga thutluk na diklo kan siam palang ti ka hlau hlel lave atia lal zabuanga chuan keipo kha khania thutluk na siam har kati chan chu tumdang ang chuni se ka thutluk na ka puang ngal tur kha ania kha tak kha kan soi ho angai na chan chu ani ti in alo changa aminga lal upa a an lo ruat ve ta ka chuan vom to na chuan lalpa kei chu a chiangin ka sia mei chiangang an nia aril ru a omle angai dan po a soi chuak lei thei lo kha ani berzoka chu pa ka ti chiang turin fungki alo man sak bok nen ka moya hi mizak thei lo tak ni zokin ka sia an thu a chuan ka moya kha athiam lo zok ni in ka sia a phu tok hremna lek ngeila tha ka ti e ti in a han soya lal chuan vom to na chu a han en wanga adik mai thei ma se thu boi ngai tu kan ni chuan a lai thei ang bera kan om hi a tha thu boi nei tu aya iding mai kha a fel lo khop mai kan lo tan viau ani poin midang hua chuan kanin thu phram turani nang chuan ring luai aya iron dina wangin kan thu rel na hian ika i an karem ti tori lawang kan thu ero ingai thathiang a lo ti chara vom to na chuan a thanem ngai lutukin ati turba kani ti asia azak le no le maya mai sen tun chungin angoi tarenga midang chu an ngoi kara zalu ta chuan lalpa tuna alandan chuan a mei chelam hian fin fiana an kol ri sia kap moya hi athiam lo zok deuh chuan alange tin aron soi khau maya lal chuan kap moya hian vok pui choisela a fungki ero chu keiman ka kolange thildang hremna ero chu ka pelawang tlanga pa naktu zinga kap moya chu izuk hriat tir donia naktuk nitlak ma ngein vokpui chu kanhena ronda ro se atia
an ro rel an zo ta ka chuan zu an in khotlaya an tin dar ta upamin zalu ta ho tur chu lal chuan a chel ria lal chuan an pahni chawa anom hnu chuan than zingi pa kan thu rel kha kan ti sual mayang ti ka hlau khop mai mani zau kan thlir ni kha isia anga ka mo ya ta thian dun fe sapel tura an ho kha i lo mu ve nge yanga khamini khan ka fungki kha apai mi alo ti ka sia ati bo tak takani te po ka ring rumani chuti ni lo se zuk chalki min pek po hi ka let le mang ti in aril ruwa chu a han soya zalu ta chuan chu tiang in ka lo chik lova chu tiang thil te ani chuan do ta pu po ani mai thayani ruam han sa te po a ange ka ti in a soi zui chara lal chuan kan thutluk na kha ka ngai reng a tha theilo tun tum kan thu rel chu kan ti sual palang ti ka hlau khop mai atia zalu ta chuan kan ti sual pal donem ni kan lo ti sual pal ani poin khuain za anga yanga ati thatle dan a om mang chu atia kundeu khal chungin thotrai taya in herin sulak lak chungin atin ve ta pul kon khuwa chuan lal thuthuk na ngai changin mitin mai chuan beng an chia rindan soi huai tak la an tam ami palam le meichelama thuvei vir taima tak an kat sup bok nen khote ti taka mi chanchin a chelam ani chuan khuwa akhat thuaya an belzela athanga a soi tan tu bokin alo hriat le chuan an lo bel hnem le hle to thina ni chumi zan po chuan kap moi teina chuan a thian te chu an lenga thu thang an hriat dana chuan lal chuan khuwa atanga no chu atum ti thom te chu an hrele zela kap moi anu chuan om ngai na reng a hrelo an chanchin chu apu te hrila saitluk lama pe mai te adu ruma damman om hi atimol lowani kap mo ya po in chutiang taka timul pho tu chuan enge atumang ti in a in ngai tu a apa phuba alak ma chuan khuwa hi chuasan atum lo tlat thunga anuril ruha ti zual tura achunga thil thleng chu paidam harsa atikher mai valupa ro ku nga po in ngai dan tok nei ve in ring luai om dana chuan thil fel hlel omin a hrevea ani ngai dana chuan ring luain ama zen tuma apu hun kha dik thein a hrelova nu thloya pumpa zantir lama engma ti tu nei lova amungat mai kha nu that cheber tan po ti chi ni in a hrelova thokmo ve tak kan ni boxia khamizan taka ti tur anei lo tlat kha mak atiani zan engemozat chu tual chuak lovin kap moya chu ina atoma zabia kanen lo lama chuan in lomin nitin an fea nularim lovin an ina chuan an in kom mai thina leng tin huna zolbuk riek turin a thian te chuan an hosan le mai thina ni khochung boruak po in ngaya ole tan to a chuti lai chuan ring luai ero in adu thu sam chu amhubik lo achang chuan athil ti kha a in chi rum thina ni rikhu man nei ngei tura a in tiam hun chu apel to ti a hria a palai mel mu a in beisei em to hnuwa rikhu mala chu alan hian aron langdu to boxi lova ani la in ani theina turani ringin athu akoyangilin azom kha ani si zan khat chu ring luai chuan rikhu maleng chuak tur chu an koma chuan arukin achanga alo chhuwa huna zapo don lova lo kawa aril ru engkim hriat atumani atulani chuan engkim puan vek po a hre to lova komkar thimlaya chuan athukur maya chanthel atum lo mel hle mai rikhu ma zolbu kal tur chu an kom lama tang chuan zoifia taksi hian
rikhum ti in a han kowa rikhum chu le hoi zokin ama ron ko tu chu tunge ani hriat tumin a han ena ringluai ani ti a hriat chuan kalsan dan angai tua hrelo anga omle chi ani to si lova mun dangte chu a enkualin a ko tu omna hrechiang lo ni om takin a thlek kual vela kalle mai tuma a pension le ta ka chuan ringluai chuan a hma aya chiang le fia zokin a aw le a min haider luidon ani chuan engkim kapuang vek don ani a han ti chuan rang takin ringluai omna lam chu a pan ngala tong zoi deuh ro mi in an hriang atia ringluai chuan mi in an hriat i hlawani chuan i thu tiam kha hlen thuai la ani mai ti in alo vau khar khara rikhuma chuan helaya chuan mi in min hupalang thlang dewa khuan in sonang ti pa in an pia deuh tokpui buk hnuai lam chu an pana tokpui buk hnuaya chuan an pahnih chuan an phun ser sera ringluai chuan palai hmel hmu kalo in bei sei to a ma se tun thlengin palai hmel hmu tur a om bok si lova i thu tiama hian i om lo ani hetia min ti don ani ro chuan nuamin i leng bik lawang engkim ka soi vek don nia a han ti chuan rikhuma hlau thong hmel chu mu thei ni se ringluai chuan a hai hau lawang rikhuma chuan ka nei nge yang che ma se i man mo ani kha kanu le pa te po kala hril lo hun rem chang ka nei thei lova nu le pa te hril ngam a har e mani chu ba ka kala in pei bok si lova min lo ngak ve le sham ro thathara chuan palai hmel i hmuto mang ti in a han hnema ringluai chuan thathar itia ma se a hun alo thlenin i son le zel si liking pon pui ta tur ang mai ni tuna hian in ruila ani mai palai i ron tir ngam tak lawang ka ngak pe to lo kan che sual ngun to boxi che sual pui tan chau ani hi mindu tak ni la kanin nei dei toang ti in alo karve tlata riku ma chuan tun tum chau chu min lo ngak ro thathara chuan palai karon tir to mang ti in tran a kho ve tlata ringluai chuan palai hmel ka hmulawani chuan fungki iruk dan zong le kap moya kan pu theina tura irua man na zong te kha ka soi vek don ania min nei itiama wangin dotin mi kan puwa sheom takin kan siama ka in thiam thei thlot lawani ma se nang chanai chuan ti in ka theina zong nen mual pho po huamin ka beya min phatsan le ani chuan nuamin ileng bi khau lawang ative tan tana rikhu ma chuan aka hupnan le in soirin omnan chu hmuna chuan puan a han pha pui le ria chutia an han che sul le ta ka chuan ringluai po chuan a ringam le ta aniang lim tak chuan an in lam chu apan le ta a chuti lai chuan valupa roko nga chu zanri ei kham in thiar turin an in pia vokong rawa chuan kalin azo pheizela chokpui le pholeng buk hnuaya chuan kalzelin vokpui no hruai chuan athil ti tur chu an hrechiang boka an hnunga chuan an zui zela akalpa chuan hlumtlang le lung a hmuang ang chu chhar zelin a in thiar laia vokpuin among silek leka an lo chang thin vom nan chuan a hmanga a in thiar zo hole lam chu a vaibel a zuzawa a puan ven konga a thia lai chuan a chuana tur kongtum taka chuan nula le tlangwal an ron thu tatlat mai le ril ruchia putwang po ni lawin kong shana han hel le chu a ek na mun bok thlen le angai dona wangin rei tak anom a ring lo boka le lam hoin a thu tangota anin hai e mawangin an thu soite chu
rồi hle ma se a hre thei veka arin lo dewin an thu sei chuan a bara khai tak zetani a thil hriat du zawng tak an soya wangin a beng chu a chingun le zuala a omna chu anuam te chiam lava thosi le vai mi te an tam em boxi a in hiat ngam boxi lo an kal mai don emo ati lain an lamudun zui le chu a thin hi arim treu to mai ani a top thei don lovemo ati hnuwa an zo ve sama ina lut zokin lal in chu a panta kap moyanu chu aril ru ha le se om ti boxi chu a cher tul maya cho a ei thei boxi lova natna soituram si lo hian adol dang tiala nikhat chu avok chopetur vok chu suak tur a han kun chu alu hai atlua tu ma han au mai tur a hre boxi lova ni kho shelovin a omzui ta boxi a valupa rokungan athil hriat lal hna a han thlen hnuwa atuka aram kal ho chu chanchin lo mom hril tuma kap moye te in azuk thleng chu tu ma lo chhon tu an om lova kongka in hongin ina chuan ar an lo tlanau nowa in chunga chuan tu ma an om lo ani poin khoya emo an chuak lokaniang tiril ruchungin in chunga lo nga chu atuma in chung a han lu chuan kap moyanu chu ni kho shaloin chuat laya chuan alo let reng maya tanpui tu awin midang an lo thlen ma chuan khuma chuan alo mutta a kap moya chu fawang lai ania wangin sapelin alo chuak bo dai mai boxi a alo ho hun chuan an ina chuan mi an lo om truai maya anu ni kho shelawa a om chu a mu chuan in sum har ati kher mai angai tu na chu akal thuin a cheber thlengin adon lo thei si lova she om ati tak zetani zanria po e lovin anu kianga chuan atap chuta zapia kan an ina zanri ei tura asom poin anu mu phalova om chu adu lawa wangin akal du lova anu bula chuan thu in aril ruin anu chu abemol mola kanu min kalsan chu o nanglo chu engma neile min mangai tu kanei lo hi har sat na chu kan pani chuan kan ton tlang zo emang ma se itel lo chuan ifapa hi engma kanilawang ti in aphun sepa mi biak na po alo hremu mallova anu chuan aril ru khat ne kher mai chumi zan chuan anu chu biak theilawin amukom renga in leng le tlai war pui tu po engemaw zat chu an oma lal fanu te pani po in an tlai war pui nge ani bolpu an kova bolpu chuan ataksa chawlutuk wangani thu asoya a harve le arom tui intir turin atia chumi hnuwa thoyangai tin ashil boka aran oma atui chu in mai thei turin thukkema chuan anda lum renga zabia ka te chung po tuemo ber chu anom renga atulang ang chu anti pui renga jing khowar tir chuan kap moyanu chu ron mengin kap moya chuan kanu engei an min kalsan chu o tin alo bevata zakungi chuan engtia reinge hetiang hian ko om ka kalsan don hleinem che lungai ma ta che kadam le thui don alom tin alo nema arop tui hang a han in chuan a har sot ta hle maya bung som pani na atop le ta